Aw hei tunah hian alpha gym ah an awm mek a hei practice tur warm up an lo ti vel mek a ni alpha gym atang hian khel tur an awm nual a pali in an khel tawh a an la chak vek a an ti tha khawp mai zanin a khel tur te pawh an awm a chungte chu kinah an la rawn awm lo a HC Lalramfela hi kinah biang biakna hun kan la rawn nei ang ani hi weight category pahniha cham thei a nia hei tun tumah hian a weight hi up leh a a cham leh thei dawn em tih vel te a la rawn thleng lo a rawn thlen hunah chutiang vel zawhna hun te chu kan nei dawn a ni aw warm up lo ti vel mek a ni. Hei warm up enkawl an lo ti pui vel mek a hetei zanin khel tur a nia ani hi ah relax deuh hlekin lo practice vel mek a ni shadow boxing alpha gym atang zanin khel tur. Chuan ani hi hei alpha gym atanga zanin a khel tur a nia ih eng weight ah nge khel dawn? Ahh welter ah welter weight ah a khel ang. Welter weight ah maw? Ah chuan ani leh zanin ai tum tur hi khawi lampang mi nge? Ehh Lalremruat ah kawr thah. Chuan chuan nangmah khawi veng atang nge? Kei chu Bukpui i Silchar road lampang. Hmunpui a? Bukpui. Bukpui? Aw. Aw. Chuan ah ani leh Alpha G mai kalna i rei tawh em? Rei lo e, kum thum ai kum thum kan ti kar thum vel chu ka kal ve tawh. Ani leh Alpha G mai kal hmain boxing hi lo practice i lo zir thin tawh hrim hrim em? Aw, mahni tawkin kan zir ve a tih khan i school ah te khan aw school aiawh te khan sport te khan kan chhuak ve a chu chu ni mai. Mahni tawkin kan zir a. Chu bak chu ih alpha chi bak kha ka practice hi a ni tawp mai. Chuan a nih leh ah championship ah competition hi tun lo hi khel i nei tawh em? Ai hei ka pawih khan na tur. Ah aw chuan a nih zanin ah tha deuhin i khel dawn a ni aw. Awle awle. Bout engzah na nge khel engzah na nge khel ang le aw. Bout 34 ah a tawm ber na ka khel ang. Eh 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 aw. Tha deuhin khel dawn a ni aw. Lawm e. Awle chuan ani hi zan ina Alpha gym atanga khel tur tho ania kawngah in i hming leh veng tih vel kha min hrilh thei aniang. Hming hi Lalpek Hlua ania Ramhmun Sport Complex atang. Ramhmun Sport Complex atang tilai rawn kal nal nal a sawtah Ramhmunah khan ngatinge practice lo mai ang. Tah tah a chang tum zawk a practice vel pawh equipment velah pawh a chang tum zawk a chumah chuan. Chuan a nih leh Alpha gym a i kalna i rei tawh em? Aw rei ve tawh. Kha zat vel nge niang? Tun kum kum tir vel khan. Eh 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 a nih chuan fit dawn a nih chu a tha. Chuan zanin a i tum tur. Hi khawi lampang? Vai vai pakawn lam vai pakawn ni. Chakang tiraw? Chakang. Chuan a boxing i khelna hrim hrim hi a rei tawh em? Aw rei ve tawh. Tun lo hi competition khel i nei tawh em? Aw Mizoram Open tih velah ka chhuak ve daih tawh. Medal te i lo la tawh em? Medal te ka la lo. Aw. Chuan a nih chuan hei alpha zingah kumin tir atang i kal a, fitness support tha tur a ngai la, tha deuhin khel dawn a ni aw, lo me aw, chak ngei turin khel dawn a nia, e eng nguai tak nge i khelh dawn kha? Lightweight. Lightweight ah aw, sport complex aw, tha deuhin khel dawn a ni aw, an practice a, a thawm a bengchheng. Deuh hlek tawh a. Hei. Ramthela pawh a lo thleng chiah a ni te biakna hun nei thei tur ah ngai ang aw practice lai a awm a mai la practice zawh ah biakna hun te nei tur ah ngai ang. Heta mi hi vawiah le tunge hming kha profile khel ve deuh mi practice mai mai aw tan leh tawh rawh le. Aw alpha gym ah hian hmeichhe tan pawh a phal theih vek a ni hei tunah pawh nula hei bei nasa mai hei ka lo hne bawk a pakhatin tunah hi profile khel tur khaw dang atanga rawn pan te an tam deuh hlek a profile zawng lamah te chuan tiang em em hi a ni lo deuh mai thei a chung hunah te chuan hmeichhe tan pawh khan a thawl nuam deuh hlek te pawn a zir thei mai thei a zir thei ang ka ring tunah chuan profile khel tur ho khaw dang atanga Aizawl a rawn thleng helai hmana rawn practice te hi an tam deuh hlek a chuvang chuanin tunah chuan an chep rih khawp mai a Aizawl ngawr ngawr hi chu an thawl deuh tur ah ngai ang aw chuan heta hi Ramthela chu a lo ti vel mek a ani hi ahh category hnih a ah title la thei a nia tunah hian ah a pathumna tur lak tumin a inbuatsaih leh mek a ni ah title weight hrang pathumah lak theih ngei tumin bei leh mek a theihpa tawp chhuahin ti leh vel mek a ni. Aw ani pawh hi a profile tur tho a nia ah khawngaih i hming leh veng vel min hrilh thei ngem. Vanzai rem mawi ah ka nia Lungtian kan khua a ni. Khawi khua mawi Lungtian. Lungtian khawi lampang nge? District Long Lawngtlai district. Tuna lai khawi kan khel mek dawn ni. Chuan i fit tawk em in buatsaihna te a tha em? Fit tawk chuan ka hria. Alpha G mai kalna i rei tawh em? Zanin vawiin hi ka vawi khat a. Hetah i I khelh dawn avangin Aizawl ah i rawn thleng a chuan Alpha gym ah i rawn practice thin a. Aw Alpha gym ah hian ka practice thin dawn a ni kan fight chhung chu. Chuan a nih leh boxing hi tun hma in i lo khel tawh em? Aw ni kum atang khan ka khel tan a ni kum ah khan LPS ah khuan vawikhat ka tel tawh a tunah khan ka a chuan tun kum ah hian a pahnih nan ka khel leh dawn a ni. Aw. Engtik ang i khel ang? Aw, ni 21 zanah hian. Tha deuhin khel dawn ni aw. Kan lawm lutuk e. Nang profile te khel ve dawn ami? Hai, khel dawn lo. Eh, i practice ve hrim hrim. Practice ve hrim. Ni le, alpha chi mai kalna i rei tawh em? Rei lo vawiin ah. Eh, zir thar tan tir chi ani maw? Aw. Tha, profile. Rawn khel ve ngat rawh len hmunah heavyweight velah ei teuh teuh anga a he khawngaih ni hming leh vel kha lo hrilh ve thei aniang. Helai a awm skill ah khan a tih a ring an hnuai ah. Engmaw? Ring ring an hnuai ah. Tha deuhin zir zel rawh aw. Profile khel ve dawn mi? Ka khel tawh. Khel tawh maw? I la chak a? Aw chak. Engmaw tah nge khel? Light weight ah. Light weight ah. Tunge tum i khelh chuan? Lallianmawi a sak au. Chuan engtik nge khelh leh ang? Ni 12 ah. Chak leh ang tiraw? Ka hre lo e, chak leh tur ah ngai ang. tha. Khawi veng ang in awm kha? Bawngkawn. Aw Bawngkawn. Chuan i hming? Tha deuh in i khel zel dawn ni aw. Chuan he tang hi thiam pa e an pe buai leh lawk ang aw khawngaih in hming leh veng kha min lo hrilh ve ta che. Ka hming chu Larinlian a nia tunah hian Durtlang North ah mek a ni. Alpha gym ah in kalna a rei tawh em? Ka rei lo, thla hmasa thla tawp lampang dawn vek a ka kal a maw? Aw chuan a hmain khawi hmun ang i practice thin? Mahni ka practice mai zel a kan school ah hian maw chuan Profile awm dawn tih kan nia a inti chho ve tlat ni hrim a. Chuan tun hmain boxing lo khel tawh em? A khel em tawh school lai awm kha kan chhuak ve a a hming kha chu mahse engvang mah khan a ni chhuak lo a chu tawk chu ni mai. Chuan ani leh tun profile ah hian eng weight ah nge i khelh dawn? Welter weight ah ka khel dawn. Chuan engtikah nge i khelh dawn? Ni 12 ah hian ka khel ang kai. Ni 12 ah. Tha deuhin khel dawn ni aw. Aw ka lawm e. Aw he ka pet insawh te hi a pet saw tu pa zawk hi sidet chi aw hetah a nawlpui ah net zawh a a nawlpui ah pool champion vel ah pool khata rawn champion chho khatiang lo tum tu pet saw tu pa zawk hi. Chuan ani hi a tha pangai tur a ngai ang aw hei a tha dawn lutuk hei pawh tha dawn hei pawh thiam dawn kinah Mizoram aiawh vel te pawn la rawn khel chho dawn a ni tiang tiang ranga practice chho chuan ri pawp pawp mai aw sawtiang vel chuan an pe an hnek se chuan buh hawp kan ei ngei chu ngai dawn ram felan hnim atang khan hei buh hawp ka la ei char char an ti in tih kan ti mai thei ni keini chu kan ti ngei ngei ang maw ei thei turin a ni hi weight category thumah lak title lak a tum a kan tawm weight leh light weight ah title a la tawh a eng vel chu ah weight weight category thumah hian pro fight hi ah title a hian a awm lo a hei ramthela hian. A tawp chhung lak mai tumin a bei vel mek a ni chuan ah category ah category ni chu ram fela a nia ah chuan Kennedy a kha a nia tia kan sawi mek theih ah chuan tawng hi tunge aw a bela ah profile hmasa lam ami kha ni ah ka chiang chiah lo a ah ram fela leh. John Kennedy kha weight category a ni a, title la thei tawh chu a ni a, chuan tunah hian Ramfela hian weight category thumah title tumin a rawn bei vel mek a, a la a ni la lo a ni a tha deuh deuh champion lai te pawh kha a ni champion vel chu hum hi ngei ngei tur a ni. An ti a tawp chhuah te pawn an in buatsaih ngei ang a chuan video hmasa lama ilo en tawh khan tuipui pa lawmah khan ka boxer mek mai a nia chungah chu an awm a pawh tha deuh deuh an awm ang an hriat lah an ni hi ani hian category thumah title lak ngei tumin a buatsaih vel mek a ni ah chuan ani buia nang profile te khel ve dawn mi eng weight ah nge flyweight ah chuan kawngah in hming leh veng kha min lo hrilh ta che. I tun hmain boxing i khel tawh i lo khel tawh thin em? Aw ni kum khan ka tel ve maw? Ni kum khan heng thleng thang ah ni kum ah ka khel leh dawn. Ka khel chuan kar hmasa khan. E i chi la chak a? Aw. E ka ti tha ve chuan a ni le Alpha chi mai kalna i rei tawh em? Rei ve tawh. Ti ni kum khan maw kum tir lamah ka kal a ka chawi vang vang a tum kum ah hian ka kal leh a thla thum bawr vel chu ka kal leh tawh. Fa zimah hian zin khan bawngkawn atanga khel tawh khan awm bawk a, bawngkawn atanga khel chu in la chak ve ve a ni maw? Aw la chak ve ve. Chuan in khel leh hunah engtin nge i khel leh dawn? I sawm pakhat ah. Kar leh Monday ah hian. E aw le aw. Tha deuh in khel leh dawn ni aw. Chak leh ngei ngei tur aw. Zema bawk pa in pet a hnek mek a. Zema bawk pa hi chu tha dawn tih hi chiang hei a dar te reng a ni maw. Har dar mai a. Hnek. Nek dup dup mai hei a pet nek te pawh hi chuang chuan i thinrim ka lang te hlauhawm ngawih ngawih mai a ni hei chu chuang chuan a rawn hawn viau tur a ngai ang zirna bawk pa pawh hi ram te tawp chhuahin vel mek a ni. Hei ri pawp pawp mai hei hetlai mai hi. Pawn dawn. Wait category chunga title lak tum a ni a nia chungah chuan practice bawk bei ngawr khawp mai hei step pawn hlek ri zut zut mai ring chhungah hian thlun phelh ang par par mai hi a lo ni maw. Chuan heta hi zema bawk lampang atang a nia a nih hi eh i khel tawh em engtin nge i khel dawn? Inrinni zanah maw? Khawi khawi mi nge tum dawn? Camera rawn ngaihsak ve a. A la sawi thei lo ka. I i chak e inring em? Chak e. Chak sa. Chak sa maw? Hei a pian te i dik a thinrim a vei thal tawp ang tih te hi a awm a six pack khat tlat bawk si chuanin chak ngei ngei chak dawn ching sa tawh dawn. Tuna pet hnek mek hi Lawngtlai lampang ram chul lo nau a nia hei ani hi eng nge a rawn lan ang aw ram chul lo hian eng nge a rawn zirtir a tih tun atanga rei lo te ah hian ring chhungah dawn a ni ram chul lo chu Lawngtlai boxing coach a nia. Tete a a pu chhun a hei a ler a niang a pu chhun a hmeichhia rawn partner nghal zat mai a a pu ram chu lo a chhun a hmeichhia rawn partner nghal zat a zei dawn a niang a ni hi a boxing ah hian eng nge a an zawh thung ang aw nula lamah chuan a pu chhun a hei. Hmeichhia a vawi khat rawn kalna a rawn partner chawt thei a chuvang chuanin tuna lamah chuan a zei hawi viau ang a ring chhungah hian a zei hawi ang em tih kha L P S pro fight ah en ang. Weight category thuma title lak tum chuanin mi bakah tlem tih ngai maw chuvang chuan hei a ni pawh vei chang chang mai. Aw ni hi aw kan lo be buai lawk ang che a thei em practice lak loh viau nanga chu khawngaihin i hming leh veng vel min lo hrilh ve ta che. Ka hming chu la thuthlung a ni a chuan Phainuam atangin rawn kal. Phainuam atangin rawn kal vang vang a Aizawl ah khawi veng ang ei thlen? Dulhrang ah. Aw chuan a ni le Alpha gym ah hian i practice na a rei tawh em? Na rei lo kar vel. Aw chuan hetai kal hma hian hmun dangah khawnge i practice thin? School ah a ni mai school ah. Eh school ah maw chuan championship competition tun lo hi i khel tawh em? FPS maw FPS pro fight maw? Pro fight lo pawh eng pawh. Chuan chungah te chuan medal te i la ve em? Medal lak te i nei tawh em? Chuan tunah APS profile a rawn tel dawn a, i fit tawk em? I inbuatsaihna a tha tawk em? Tha deuh a i khalh theih nan duhsakna kan hlan a che aw. Enkawl leh Ramfela an partner a tunah Enkawl an bet nek ve leh mek a ni. A khawngaihin i hming leh veng vel min lo hrilh ve ta che. Chuan boxing khelna rei tawh em practice na rei tawh em. Rei lo hei ka ti tan ve dawn chuan. Eh profile khel dawn em? Khel dawn rih lo. Eh khel dawn lo practice ve hrim hrim. Eh awle awle. Aw hei thlalana saw leh mek a. Aw amah biang bik na hun hi ah neih a chak awm viau a nasa khi dar ruk a pel tawh sia keimah hi in lamah hian ka fate ah class one leh class two zirlai hi anmahni te hi chauhin an awm a an pathumin kan awm a ka fate pahnih nen class one leh class two zirlai chauh an la ni si ka haw tlai lutuk chuan a tha dawn loin ka hria chuvang chuanin kan duh tawk rih phawt mai ang a an ni dangah amah beng biakna hun te chu la rawn nei zawk tur a ngai ang aw naupang in lam ka ngaihtuah vel pawh an la te ve ang a ni sia chuvang chuanin. Amah pekna hun chu nei rih lo mai ang an practice lai han chawlh tir ngawt kha ka inthlahrung ve deuh sia chuvang chuan tawk ila thlir duh te vaiin bye bye vek like leh subscribe kha milo tlawm mai leh hram hram tawh ania zavaiin bye.